thon thongai nom tak tak he ka channel a hian da ania mizo thon thu chi sang ba ka dragon fairy le lalfanu lalfapa ti lam ngai nom ti thi te ta phe chuan mai phal chi ni lo like in lo subscribe bela min lo share sak bok la kalom le ang tin kar khata voi thum Saturday Sunday le Wednesday ate karon ti chuak thin to do ni ti kha min lo share sak don nia kalome tuna kan thon thu ngai thak tur chu nu pakhat le zong lian ti ani okun archibong chu lalpa archibong a sal te zinga pakhat ania kelabar kianga farma chuan a chenga sapel mi ni in sakhi sajati tele zong te te akap thina anvun te chu a pho thina man thei an ni vele bazara awazor le thina ni zong te vun chu khuang siam nan an mang thina sakhi vun te chu thutna jam pheratan an mang boka an sa te chu mei khuin a ur tuk tuk muin a sal bok thina ma se chu mi tang chuan cheng tam a mu chuak ngai lo ani okun archibong chuan dukin asal pakhat aming koyo chu nupuya aneya duk nena anupui mana tan dawri tlema peya ti chuan nupui chu afam lama chuan ashwai hota thalai hian fapa ashingta afapa chu thalimi ani chuan koyo chuan apasal chu sapela achwa hlan chuan anote chu thingbuk hnuaya amutir te teya ani chuan na atho santa ana tho chu ro sur hun ma thani vela baling na tura lo tho fai chu ania chu tiang ani tina na atho lai chuan ram hnuai tang khian note ronin fiam pui turin zong lian hi a local sia thina note chu pomin thingkunga alon pui thina anuin ana atho zo chuan note chu aron pele le mai thina chu ti lai chuan ram bak thin edem efyong hi a oma ani chuan koyo chu hunrei tak chung alo ngai zong to a voi tam tak chu adu thu alo hrit thin to a ma se koyo chuan ani ne na in kung kai na nei chu adu lo top rolin a pasal chu adu in ngai sang he zoka fa a hren nu phei chuan edem efyong chu thik na hlir na lo khatta ni khat chu akianga no te a om lo lai chuan edem efyong chu lo kalin khoi ange no te om tin azota koyo chuan zong lian in thingkunga lon puin alo enkol thuin alo changa efyang edemin zong chu lian tak me ni ti amu chuan a pasal hne na hril atum ta ni atu ka chuan okun archibong chu bong hne na chuan anupui chu zong lian chin nen ram hnuaya anin mu dun thu a hril ta atira chuan okun chuan a oi theilawa ma se sapel mi chuan a ruala a local chuan amit ke ya a mu thei tur thu a hril le okun archibong chuan chu tiang ani chuan chu zong lian chu tha atum ta ni atu ka chuan sapel thin pa chu azui ta zong lian tak chu thingkunga a fapa alo in fiam pui ve lai chu a mu ta ti chuan uluk takin zong lian chu atina akap ta ma se akap hlum mai se lova chu zong lian chu a thin rim da sak tamaya no te kut le ke te chu a pot bungin le a chuan aron pai thata okun chu thin rim ta em maya asira anupui lo ding po chu akap ve ngala chu ta lalpa hne na tlan ngalin thilom dan zong zong te chu a hril ta veka he avakal na lalpa hi lalhuai sen tak ni in do nuam te tak mai mi ania chu thil thenga wang chuan lalpa duk chuan aron do nge arin boka wang chuan a in do mi zong zong te chu ko khom hal vata a in pe ta hle tia chuan lalpa duk hne na thil thlen dan hril turin mi atir ta lalpa duk chuan lo hriat chuan a thin rim em maya lal thuking tu hne na chuan churam chhuwa mi chu a hne na ron thon le tak turin le adu tu dana lo ti hlum atum thu te hril turin atitani ma se archipong chuan lal duk du dan chu long dialin in do mai adu zok thu a hrila ti chuan duk po chuan ami te a ko khom ve boka bazar lun lai tak chuan anin be da satamaya duk mi te jinga somthum chu tha ania archipong mi te jinga somni chu an thi ve boka tam takan hliam boka ani na taka chuan archibong chu a chak zoka
ti chuan duke le ho te chu an le ta ni chu anin beina na sat zual lai tak chuan chief dang te chuan ekbo mi pa zong zong te chu an khuang nen anin beina top turin an tir ta a atuka chuan ro rel nan hong ta a chuta chuan lalpa archipong chu thiam lo chan tir ania ti chuan rot sang ruk choi turati ani ta lal archipong chuan choi atum lo hle maya chuai chuan in beizel adu zok thu asoya ma se ro rel tu te chu ekpo ho ani awang chuan khopui ta na rot sang khat pek chu a hre lo thu asoi boka indo chu an tan le don lai tak chuan ram chumi zong zong chuan indo na reng reng chu a om to tur ani lo an tia archibongan duke ne na alo soi tongin nu pakhat thina chuan okun archibong a thiam lo po ni lovin efiang edem an thudik lo a soi wang zok ani an tia chu thu chu chief hoten an soi khop le nu chuan edem efiang chu a chanchin ngei tua laia lungpui chunga ronting chuak turin an tia achung thu an ngei tua nu chuan thiam lo chantir ani ta ni ti chuan ekbo pahni taksa ti thler lo thei khop hrui rwal keng chuan an lo chuaka edem a hnung jang pher ruwa chuan voi zahni an hlapa alu an tan saka duke hna an thon ta duke chuan a ju ma alo da ta chumi atanga tun thleng hian zong lian chi le zong reng reng te chuan mihring te hi an hlau ta hle maya no pang te nge po an hlau ta a ekpo te po in dan thar siamin chief te reng reng in an sal mi pa te chu chief dang sal mei chia te nen in le tir to lo tur chu ti lo chu in do na a thlen le mayang an ti ta ni ha zong kha ni